Zo videos atangin chibai le. Tun tumah chuan in hrangah lut suh tih kan ngaithlo dawn a ni. Kawngkhar danglam leh mawi tak hawn ngai meuh lo bulah chuan ka ding reng a. Chu kawngkhar danglam tak hawng tur chuan a chhan leh vang sawi tur awm si lo chuan ka thinlungah hrehna lian tak hi a awm tlat mai a. Ka ke te chu hmalam an pan thei lo ni ber hian ka hria. Kan awmna room te tak te ip pik tak mai chu Thil engemaw avanga chhuahsanin bang chu ka tlu loh nan ka dawm a. Heng thil hi birthday zan hun hlimawm tak kan hman vanga lo thleng a ni a. Kan thil in kha ka lo ti lutuk deuh em ni ang? Hun hlimawm tak kan hman te chu ni chin lawk kha ni mahsela, hun leh tui luangin tumah a nghak ngai si lo. Ka thiante ho pawh mal te te a kal bovin a tam zawk chu chawlhah dam turin an haw tan chu ni der tawh mai. Kei pawh chutia ka thiante an haw zung zung hnu chuan pawn lam thli vawt zet dawng tur chuan ka inchhui chhuak ve nawk nawk a. Boruak che vel vawt zet mai chuan ka vun pawn lam atangin ka taksa lumna lak zawh vek tum ni awm fahran hian min rawn hram nghal a. Mahse ka alcohol in chuan ka taksa chhung lam atangin ka taksa vawt vek tur chu chhan himin a theih tawk a lo chhuah ve mek bawk a. Ka tum ber chu kan intihhlimna bar chu chhuahsan a, kan in lama haw vang vang chu ni ber a. Ka phone chu ka kutah ka keng a, han biak tur em em pawh ka hriat mai loh avangin ka ak tha leh ta a. Kan intihhlimna tel ve mi thenkhat te pawh chuan bar a zu inman chu pein an inmang tha sang sang hlawm a. Kei pawh chuan ka thiante la awm ve chu kalbosan tawh turin ka mang tha ve hlawm a. He hmunah hian ka duh ai remah dik tak chuan ka awm a ni. Kalbo daih tawh tur ka nih vei nen. Bar atang chuan ka chhuak a, kawngpui awih tlan det zau tak. A sir lama a bik taka mihring kalna kawng an siam chu minute 20 chhung zet chu ka zawh thla a. Ka kal zel a, in lian tak bul hi ka thleng a. Ka kalna kawng ding lam atanga kawng rawn kalin a sutna zawn chiah a in lian tak kil ka thleng chuan ka hma lam epa in lian tak luah ngai loh ni awm tak reh ruai mai chu ka hmu ta a. Chu in sir leh a vel te chu uluk taka hung that khap hi a la ni a. Mahse cheng a nawm hmel si loh. Chiang zawka luna gate bula thil tar han kal vel pa hmuh hmaih hauh loh tur khawpa langsar kan bih chiang chu Haunted House in hrang tih hi a lo inziak reng mai a. Ka nui chhuak deuh hawk a, in hrang kawngkhar inhawng sa vekah hian kum tam zet chu ka lut ngai ta lo. Chu in lian tak kawngkhar panna chuan eng hmuh tur a awm lo va, a thim phei ruih mai a. Eng pawh ni se hrang an tih chuan mi tu emaw thlarau emaw tal chu sawinah sawn a cheng chu a ni phawt mai. Chu in lian tak thim ruih mai a luh chakna chu ka thinlungah chuan a awm tlat a niang chu. Luh ngei chu tumin ka pen phei ta a. Kawngkhar pui ka kan a, thir gate hlui tawh tak chu nam kau in kawngkhar awmna lam pan chuan ka phei ta a. Kawngkhar lo inhawng sa pelin inchhung ka lut chu a lo lum hak mai a. Pawn boruak vawt tak atanga lut ka ni bawk nen a man hla phian mai. Mahse rei pawh ka din hma chuan engemaw vawt er er hian ka vun pawn lam atang chuan min man tan ta. Sekhawm li nga lek chu thim zingah chuan ka ke chuan ka bul vel kan dap kual a. Ka ke chuan engemaw tak hi dap fuh a nei ta. Ka ke lamah chuan ka kut chuan eng thil nge tia kan dap zui chuan inchung lam kai chhohna kailawn hmawr hi a lo ni a. Kailawn lamah chuan ka chungkaia kan pen chho tur chiah chu thing ni awm tak hi ka rak ri rawp a, ka nui chhuak nghe nghe a. Chutia ka thing rah an tliak chiah chu vaivut ni ngei tur rawn leng chum chum chu ka hnar chuan ka hre zui a. Fimkhur tak chuan ka rahna tur dap chawpin inchung lam pan bawk chuan ka pen chho leh ta a. Chu kailawn inchung lam pan chhohna ka lawn chu ka rah apiang mai chuan ri deuh tuar tuar bawk a. Hetih laia ka awm dan hi chu video in siam ta ni ila thlahrang film khawimaw laia chang ve te pawh ka ang viau awm e. Kailawn tawp ka lawn chhuah chuan engemaw eng deuh ruai ang hi a lo awm a. Chu eng deuh ruai hnuaiah chuan thil engemaw inziak banga mi leh chhuata mi chu ka hmu thei a. Chung thil inziak chu engah chuan a lan kim vek loh avangin enge an nih ber hriatthiam mai a har hle a. Ka kuta bang chu nemin muangchang chuan room kal pawhna kawng hallway ah chuan muangchang chuan ka phei zel a. Chung bang ka nemah te chuan milem ziak mak tak tak a awm phei thluah a, mahse an awmzia tak erawh hriatthiam a har hle mai. Bang khawimaw laiah chuan fit ruk vel a sangah hian mihring ruhro ni awm tak maihmawm rilin a bawh khah luk mai te chu a intar thluah bawk a. Chung thil intar te chu khawih mai chi nia ka hriat loh avangin ka pel phei zel a, hallway tawp chu ka thleng ta. Chu ka kawng zawh chu ti sep hian a tawp hi a lo ni a. Ding leh veiah chuan room kal pawhna bawk hallway chu a lo awm phei ve zur bawk a. Ding leh vei chu kan thlek tawn zak zak a, a lan dan maiah chuan a inang hle. Keimah chauhin he inhrang lian takah hian tunah ka awm a, thian reng ka nei lo. Tin, he inhrangah hian tu phalna mah la lova lut ka ni a. Ka chung eng pawh lo thleng se tu mamawh chhiat tur ka ni lovang. He inhrang an tihah hian tunah ka awm mek a, mahse eng thil mah chu ka la tawk lo. A hrang bera hi a kal bo ta nge min hlau zawk? Nge ka la tawk dawn chauh? Ding lampang peng zawk chu zoh phawt ang tiin rilru ka siam a, ka pen leh tan ta a. Minute sawm vel ka kal kual tawh a, engtikah nge hlawm chu a lo thlen ang le? He in hi a hrang a nih si chuan mite tlawh serh in hrangah ngei mai chuan ka awm mek chu a ni si a. Ka hma lam deuh fe ah chuan kawngkhar ka hmu ta. Chu kawngkhar mal thinga siam chu rawnga chulh chhuah vek hi a ni a. Kawngkhar atanga fit thum vel ka thlen chuan ka ding a, ka lut dawn ngei lut lovang tih ka ngaihtuah a. Kawngkhar pawhna chu ka dawm a, ka pawt thawng ta a. Fimkhur takin chhung lam chu kan dak kual vel a, mahse engmah thil danglam awm hmuh ka nei lo. Ka ding mar a, thawk kan la halh a, room chhung lamah chuan ka pen lut ta a. A chhung lam ka lut fel chiah chu kawngkhar chu amah chuan a inkhar leh nghal a, a thim ta kher mai. Kawngkhar inhawn laia banga thil inziak ka hmuh te pawh chu enge an ni tih a hriat theih der tawh lo. Ka bul vel te chu ka dap kual a, boruak mai hi an ni a. Chu thim chhah takah chuan mahni ke pawh hmu lo chuan hma lam ka pan zel a, ka kut chu phar chhuakin bang awmna lam pan chuan ka tawlh zel a. Bang ka thlen theih chuan ka dawm anga kal pawh awlsam sawt ang. Room chhungah chuan ding lam nge vei lam ka pan tih pawh hriatthiam a har hle mai. Chu room thim chhunga ka pan lam pawh hre mumal mak lova ka tawlh zel chuan bang kil pakhat ka thleng ta a. Bang kil pakhat atang chuan a dang kil zawng chuan bang ka zut phei leh zel a. Minute khat bawr vel ka zut phei hnu chuan a kil pakhat ka thleng leh ta. Chutiang zel chuan bang kil dang pahnih lawm pawh chu ka kut hmang chuan ka zut phei zel a, room chung chu ka kal kual ta a. Mahse thil pakhat ka beisei ber kawngkhar pakhat mah ka hmu zo ta lo. Nichin lawk khan kawngkhar chhungah ngei he room hi ka lut a ni si a, mahse tunah khawnge kha kawngkhar kha a awm tak. Chutiang thil chu ka vawikhat tawnna ni bawk nen ka mawng ang tan ta a. Ka lungphu te chu chau miah si lovin an phu ta tluk tluk mai. He room ah hian engtia reng nge ka tan tak ang le? He room hian kawngkhar lah a nei tawh der si lo. Hmanhmawh takin vawikhat chu kan hel kual leh a, mahse kawngkhar awm reng reng ka dap hmu thei chuang lo. Mang ava ang duh tak em? Hetiang thil teh hrep tawn hi a nuam viau lo. Mahse, hmelhriat loh thangah chuan ka awk mek chu a ni si a. Hmanhmawh zawka kalin room chhung bang kil li chu kan zut chhuak leh a. Mahse, kawngkhar awm reng reng chu ka hmu thei chuang si lo. Ka kal tan a ngaiah bawk chuan ka let leh a, mahse engmah danglam lo. Minute rei lo te ah chuan ka lungphu te chu an pawn lang a, an rang sawt hian ka hria a. Ka thisen kal te chu an buai mai dawn hian ka hre tan ta. Ka room lehlam ni awm takah chuan thawm ka hre ta a, ka lungphu te chuan rang ta ngei mai. Thawm kan ngaithla nawn leh chu ka awmna room kil khawimawh berah chuan a ni tlat hian ka hria a. He room kawngkhar pawh nei lovah hian tunge min awmpui ta? Chu thim chhah tak maia thawm rawn siamtu chu tunge i nih kan ti thawt a, mahse tuman min chhang lo. Mahse keimah chauhin ka awm tlat lo. Room lehlama thawm leh kawpna room a chhuat ri chu a reh hmak a. Ka dinna bang ngheng chuan milim ang maiin ka ding a, ka che ngam tawh lo. Hetih lai hian ka thaw te chu a cham teuh kher mai. Tunge awm tih hmuh tum chuan thim thamah chuan ka mit chu kan len a. Mahse tumah hmuh reng ka nei lo. Chu thawm chuan kawngkhar min hawn sak hmel loh tawp mai. Bang dawm chung chuan ka ding lam pan chuan zawi te tein ka tawlh zel a. Ka ke te chu hlauh avangin an khur ru der der a. Chutia kawngkhar dap fuh beisei a ka tawlh zel chuan engemaw dap fuh ka nei ta. Chu ka thil dap fuh zet chu kawngkhar a ni mai ang em? Kawngkhar a nih hlauh chuan a va lawmawm dawn em? Mahse a va nemin a va hit thler thlur si ve. Chiang zawka kan khawih chuan mihring vun ni awm tak hi a ni a. Chu mithi vun ni awm tak pangtilum nei reng reng lo kan khawih zet chu ka kut ka la let vat a, ka tawlh hnung dawr a. Chutia ka hnung tawlh dawr chu chhuat lai velah chuan ka awm a nih hmel. Thil keh ri ni awm tak ka hre zui. Chu thawm chu ka ban phak lawk atanga lo kal a ni tih chu hai rual a ni lo. Ka zak lo mahse hlauhna chuan mi tham tlat. Thil eng pawh lo thleng se ka inpeih a ngai tih ka ngaihtuah lai tak chuan kut vat thlur mai chuan ka ban rek a rawn man chaih mai chu ka va han ṭe ring ngai em. Chu kut vat thlur mai avang chuan ka ban chhung lam chu a sa nghal vur hian ka hria a. Tin chu kut nelh awm loh zet mai vawnna lak atanga tal chhuah kan tum zet chu a va mak em. Mihring kut niawm tak si chu che ei lo hian min man a, han tal chhuah mai mai chi ze zang a ni ta lo. Chu kut vawt zet mai min man bet tlat tu chu ka hmu thei der bawk si lo. Ka hriat thiam dan ber chuan chu room san zawng chu hre chiah lo mai la, keimah aia fit li bawr vel zeta sang ni mai hian ka hria a. Chu mihring ni awm tak palian hmel zet chuan thawm reng reng a nei lo va, a kut zung tang sei sul mai, a rul thi tluk zeta vawt chuan ka ban rek chu a hum tlat mai bawk si. Ka thisen kal te pawh chu a kut vawt avang chuan an khang thei mai ang em? Vawi leh khatah na zet mai chuan kan phi leh phut a, min thlah chiah chu chhuatah chuan ka tlu sawp phei nawl a. Rang takin ka tho va, bang awmna lam ni awma ka hriat lamah chuan ka bawk vak phei a, bang ka dek leh thei ta. Ka mitah chuan dumden leng chuaih chuaih hian ka hria a. Ka dar te chu ka tlukna lamah chuan ka sawh kha lo a ni ngei ang, an la ut ut mai bawk a. Thei leh thei lo chuan kawngkhar zawng chuan ka bawk vak kual zel a, dap fuh ka nei leh ta. Hei zet hi zawng kawngkhar ngei a nih hmel. Ka kut ding lam chuan ka nam sawk a, kawngkhar duam chu a inhawng ta. A rang lutukin ka tho va, ka theih anga chak chuan ka tlan phei a. Ka lawn chhohna kailawnah chuan tlan thlahin pawn lamah chuan ka tlan chhuak ta a. Ka theih tawp a chak chuan ka tlan a, kan zuina bul bar chu ka thleng ta a. Ka hnung lam chu kan en let a, mahse tuman min zui lo. Bar bul hnai footpath ah chuan ka thu a, ka thianpa min thlah turin ka call ta nghal a. Rei vak lo ka nghah hnu chuan ka thianpa pawh chu a rawn thleng a. In lamah min thlah hawng ta a. In ka thleng chiah chu thutthlengah ka thu hnawk a, thil thlen dan chu hlau leh mak ti tak chuan ka ngaihtuah let a. Mahse chu thil thlen dan chu ka hrethiam chuang lo. Ka ban rek ka nen chuan kut chung tangina a hmelna ngei chu a lo sen duk kual raih mai bawk si a. A tuk zing khua lo var chuan ka tho va, ba lamah chuan ka va kal leh ta ngat a. Bar ka kal pel a, chu inhrang awmna ka thlen chuan a nih phung pangngai te hian a lo la ding a. Mahse hma zana gate bula intar inhrang tih chu a lo awm tawh miah lo. Tin a inluh dawna thim phei ruih tur awm lai pawh chu ka hmu ta chuang lo va. Nizana thil thleng zawng zawng kha ka zu rui thil hmuh sual leh Suang tawhna mai mai em ni ta ang le? Mahse ni thei lo, thil pakhat a awm tlat. Ka ban rek kan en a, a la sen kual ruih mai si a. Zurui thil hmuh sual avangin ban rek a sen kual ruih thei dawn em ni le?